Amasa in savai chunga lom thu kasaya ke ve te lul moi min ti tu in om ve te nual mai hi makkati a in ta na ngai thlak nuam sok tura ko o han edit po thaviau ma se ani na angalan hi tha ka ti zoka hunte kalzelin live video hunte alom karinga chumi huna chuan aza thlak don em hian ka sia a baka kani na anga min ngai thlak sak thiam tu te in ni a katan in valu em ole thon thu ngai thlatong o Mary en kale a u naute man lai hian mei thai pakhat rethei tak mei hi a oma apasalin athi san to nu a afapa pathum le afanu pakhat te nen an khosa a afanu phei chu nausen te pomlai alani a afapa te chu an lo thang lian ve ta a na thok thei rual le nu te chom thei ve to tura ngai an ni ve to na a nima sela an nu chu tranpui le chom hnekin an that chia in an lu lul em mai si a nileng thak hian ina chuan na thok lovin an om maya an in hawa ani lo le an nu chome siam te chu an du lo zong ani chuan an soi sela an nu chu an win shep mai zo kani an khwa a enge mo boina om to phot chuan mei thai fa te chu an ba ngai lo an nu ngei po chuan a ring lel ve tho to a cha chum lai lam chuan an ei rudu in a ring to a ven reng an ngai to ni in a sia reilo te an kalbo po in a chome chum te chu an lo ei ruman zela an ei fai vek lo le azat ve aya tam an lo ei chang om thin an nu chu aril ru a ha em thina nung chang that taka om turin azil mol renga a chang phei chuan a vua in a hremna sa ve le thina ma se a suat chuang hau si lo na tho an tum chuang lova an lu lul ngain an lu lul tlat reng ani ni khat chu an nu chu bazara thillei turin akal dona acha chum ei tur sa te chu a chum lop tia ma akal chwa ma chuan a fa pa te hne na chuan kapkal bo lanin engma in lo khoi tur anilo ka thu in oilo zongin nu ten an fa te chunga an ti du lo tha hi ka ti du nge yang in nung chang hi ka kham to ania khatu sei hi in zom lo zongin ka ngoi san mei to lawang cheu ati a afa te pathum chuan poisalo zat hian an lo nui sana thinrim eng phiar in akal chuak ta a kongkoi akal liam felta mo tia chuan an pathum chuan an nu sa chum chu an honga alo la min lo dewa an chandara an mom zo ta feka an nu chu alo hong le tange ya akal ma a afate a hau shep awang khan thilpoi engma an lo khoi du a ring lova asa chum a han hon nak chuan le alo ruak der to mai si a abang noi mu tur la hek lo a thinrim le tuk chu apuak ke lo chau ani chauka a chang turin an chia ka hlo a cheu sei tur in chu rengin kumkhwa in sual thin to ang cheu ati ta rungot meya a soi zo man chi a an thutna chuan chau ak dum pathum an lo om tareng meya an thla an zap luapa an shram ta nuaya an thlok kwala an tin sei tak mei chuan an in tham ton tanok noka an tin tele an moi te chu a thi seng sunga tukvera chuan an thlok chuaka an nu chuan beng talo ho thlok po ngal ro in u nau pian pui nge in aron chan chuak ma lo che u chuan chau a ka in chang reng to ang ti in a han au zuya rei tak nuwa zong an nu thin rim da po chu alo re ve le ta a thil ti dik lo zia le rap thlak zia chu a han ngai to le a lung che em in a tap tatlok maya ama shin nge te an chia a han lo thei tamai te chu mak a in tile no a in chirin sot na anei to si lo eng angana sa po in trap ma sela a fa pa te chu a ko kir thei ta si lova hun a local zela kumtam
tak aral nu po chuan afa pa te chan chin chu a hrazui ta reng lova afa nu nau sen te po kha tu na chuan nula puitling alo ni ve to a mela chu a tha em meya anu chuan mari en ka ti in a ko thina nula fel tak nung chang tha le ngil nei tak mai ani a anu chu a chhok zang khai em a konging kima anu chu a puina se em thina ni na thok chung hian azai thina a o te chu a thiangin a moi thei em a anu po chuan a u te chan chin reng chu a hril du ngai lova a rilru shi omna zong te chu a zebru tlat meya mari en ka po chuan u nau pian pui aneyang ti rin ngei na po shehek lo le fanumal chau ani meya a thian te la chuan u nau pian pui pani pathum te an nei awang in mal a in ti le thina ni anu ne na po u nau pian pui anei mi alo em ni ti in azot fowa anu la chuan nei love ati san meya engma ashil du ngai si lo ni khat chu mari en ka chuan an pindan ati faya anu thingrem lui to takte chu chi fai in arem thavela chutia thingrem ti fai tuma a highlight chuan thingrem mong kilami pano pang pathum korte chu a hai chuak ta a kanu heng hi tu kor nge ati ta chul meya anu chuan a fa te thom no a han mu chuan a in sum zo telova a trap ta zoi meya I u mi pa pathum te kor ani kha naw sen te ini lain an kalbo de alom ati ta a mari en ka chuan kanu trapto te su engwang kalbo nge an ni a an lo ki le to don lo fem ni han ti a anu chuan amit tui chu a han shuhul te a u te pathum chan chin song chu a shil ta feka an sual lutuk em awanga an chia a lo a chauak a an chan thu le an u nau pian pui nge in a chan chua le lo chuan an dam chunga chauak an ni reng tur thu a shilta ani mari en ka chuan anu chu apom hle a kanu lungai ma te che an u nau pian pui nge kala omalom an mani zong turin ka chuak don ani ka mu thei phot chuan an chelak ata eng anga harsa po ni sela ka chan chuak em ang ati a anu chuan nang chukal lul love mam te nang chau hi ka in nem na nei chun I to hi I u te zong I mu zo chuang to lawang kan tukver atanga an thlo chuan po kha kum som panga aral le to alom khovel khoi molaya chuan an omanga zon mu rual an ni to lawang ati a mari en ka chuan kanu ka ute karon hrai ho huna zong I hlim do na sin han ngei tua ma te kan chung ko a kanin mu khom huna chuan kan lim tur zia chu ati a anu po chuan an ngei tua chian chuan lim taka afa te ho han mu le chu a chak box si a mari en ka chu akal tir phal ta nge a athil ken tur chu apot sei puita a zinga chuan mari en ka chu asin chuak ta a akala latak tak mai athleng ta a u te om reng chu a mu zo talova a to pa chuan tlang sang tak mai hi a han thleng ta a tlang sang panga chuan infal deunel nol afa muta a chu in chu apanta a kongkhar chu han kika nupakhat hian aron hona meri en ka chuan kapi riana tur a om emo tia local kani a karil atram to box si a khongai takin min lo thleng theyangem a han ti a chunu chuan khoya tanga local nge ini a engti tura local nge mo ini le heng muna hian mishing an lo lan lo na hi kumtam ani to asin alo ti a mari en ka chuan ka u te pathum chau a ka changte zong tura lo chuak kani a an chanchin hriat na te ilo nei mial lo mo a han ti a thlen in nu chuan ka shilo top mai ma se ka fa pa hi thla hi ani a zan khwa a khovela fanga kal chuak thin ngang hi ani a I u te chu alo mumial mana zana heta riak phot la zinga alo ho huna I hriat du chu I she thei meyang ma se ka thuruk lo cha chuan a ei du ngei don che asin ati a mari en ka chuan thlanu chu lom thu a hrila zenria chu lom takin a ei ve nga la
tui takin amuhil ta bora zinga chuan thlanu chuan aron soi hara tho fatro ka fapa lo thleng tre pania ibiruk thuai angai aron ti a mari en ka chu thingrama akhung ta thlata thla chu alo ho a kanu mishing rim ka sia hanlala kalo ite ang aron ti ngala anu chuan I a mei a khoya tangin nge mishing sa te ka mu ang ni tu ma henga local an ngai lo ti te chu isheve fek alom iwa kwal na salutuka iwa vel na a ijimshia te kha inara ala chamreng ani ve ang iwa kha ani kha hei I ei tur kalo siam sak chi ela muha chol thuai zok ro ati a thla chuan tuk thuan chu a eya amuta ngala anu chu akhumbula athua afapa sam chu achul sak hewa amhil don vel chia chuan asam chu apot sak waka afapa chuan kanu engatinge kasam ipo fak mei aron ti a anu chuan kalo muhil ve alom male kamumanga mi pakhat hian a ute pathum chau a ka changta te omna min lo zot le ngala a han ti a afapa chuan engthu nge mo isoi tak dei le keipo in chu tiang om reng ka mungai ho le nem ni zokin amu mei thei ani ke ai chuan thil amu fia te zokang ati a anu chuan kamumang mei alom imu ngai lo po in apoi reng lo muhle le toro ati a marin ka chun nileng mei chuan thingrem chunga chuan abe ruta a zan alo ni chuan thla po chu akal chuak le taboka thlanu chuan avako chuaka marin ka po abi ruk na atang chuan alo chuak ve hla thlanu chuan kan hnen atang chuan chanchin engma hriat tur inei lo ani e nima sela kan pia ruama luite so zo thlala ni nu omna iwa mu anga afapa chuan I u te chanchin chu alo shemei thei ani ati a marin ka chuan thlanu in chuti taka lo boi puya wang chuan lom thu ashil tamol mola kong ashil lam cho zo ta a ma se kong abowa tlang panga ariak ta ringota khowar nu in athlang loka in fal rei roya mei khu chuak ngia mei chu asong muta a chu in pan chuan atlanta a in chu azutlenga kong khar a han ke ka nupakhat hian kong ron hona mari en ka chuan chibai thlen in tur zonga local kani a khongai takin min lo thleng thei angem a han ti a chunu chuan eng tutura local nge ini mishing mel kan hmu lo na hi arei to te asin alo ti a mari en ka chuan ko te pathum hi an chelo awanga chaw a ka chang an ni a an ma ni zong tura local kani an ni chanchin te hriat na inei mial lo mo a han ti a nu chuan ke chuan ka shelo top mai ma se ka fa pa hi ni ani a nileng mei hian khovel hi afang kwala tlaya khothima chau alo ho don si a vo in chu heta lo ngak phut meiro I u te po chu an chanchin alo shemial mei thei ania ma se alo ho ma in ka thukru ang che chuti lo zong a ei meyang che ati a mari en ka chuan ninu chu lom thu ashila tuk thuam chu tuiti takin eya nileng chuan a ha chola alo mu hilta tlaya chuan ninu chuan aron soi hara biru fatro ka fapa alo thleng trep to ang ati a marin ka chu thingrem chunga abiru le ta a ni chu alo ho tange ya kanu mishing rim ka sia han lafatte kalo aite ang aron ti a anu chuan le tamai mai thina che chuan khoilam mishing sa nei se nge momin ti le henga mishing mel po kan hmu ngai lo hi isheve feklom I ha emani hi ikalvel na ijim shat kha ingai bel mai ani ang izen ria tur kalo siam hi ei fatla muwang wang che ati a ti chuan zanria chu a eya amuta ngala anu chu akhumbula athu a asam chu achul sak hewa amuhil ngata mo ti fele asam chu apo sak ta waka ni chuan lung oilo sathian engetinge kanu kasami po ufak mai ati a anu chuan kalo mu hil ve alom le kamumanga tu emani hian a u pathum te chaw ak a chang
ka hmu lo min zot nge ani ati a ti chuan eng thu nge mo isoi tak te le chu tiang reng ka hmangai lo thli in amu mai thesin ka kal phak lo na kor ruam le ngopil zonga te po akal thei veksi a ati a anu chuan kamumang mai ania ngai to boi du reng su ti khan mule le ro ati a mari enka chu ni akal chwa ma chuan zan khwa in thimrem chunga chuan atom tar renga ni akal chwa chuan ninu chuan akau chwa ka I u te chanchin zong engma hriat ka nei lo ani chu kan piatla nga son kal le tala chuta chuan thlinu I fa hmu ang a fa pa chuan I u te chu alo hmumial mai thei ani ati a mari enka chuan ninu chuan alo boi pui em awang chuan lom thu a hrila kong ako mu na lampan chuan a chuak le ta a akal na tur chu ala hle maya nile nga akal nu chuan ko thimin thlinu che na in chu avathleng te ta ram a kong khar a han ki ka du pakhat lo om chuan kong aron hon saka mari enka chuan chibe abu ka kapi khwal sin kani a zana hian I ina kalo thleng theyangem hanti a chunu chuan khoya tanga local nge ini a engti tura local nge ini le heng lai vela hian mishing mel kan hmu lo na a rei to asin kum tam tak mishing mel kan hmu to lo ani alo ti a marin ka chuan ka u te pathum hi chaw ak chang tura an chelo anni a anma ni zong tura local kani kapi an chanchin hriat na I nei lo mo a hanti a chunu chuan ke chuan ka hre ho lo mele ma se ka fa pa hi thli ani a chun le zana khovel mun sang awa kol ngang hi ani a alo hmumial mai theyasin zan in chu heta riak photla alo ho huna kan lo zot donia ma se ka thu ru tlat lo cha chuan mishing sa ei achak te ania ai meng che ati a mari enka chuan lom thu a hrila zanria chutui ti takina eya amu hil ngal ta bora zan khwa in amu hila zinga chuan thlinu chuan aron kai thowa biru fatro thlite abang tatlat mei ka fa pa alo ho don ani ang ati a merin ka chu thingrem chunga abiru le ta a thli chu alo hong tang nge ya kanu mishing rim ka hria han lap fatlamin han eitir thwai te aron ti a anu chuan khoya tangin nge mishing sa mu selamin ti I a le lutuk heng lai vela mishing tu ma an local ngai lo ti te chu I sheve fekalom nileng le zan ko in iwak vela I harim tong ani kha ikal vel na I rim hriat I ngai bel mai ani hey tuk thuan tur kalo siam sak chahi eila mu thwai zok ro ati a thli chuan tuk thuan chu ai mola a ei kham chuan amuta ngala anu chu abula a thu a asam chu a chul sak hewa amu hil nge don chawa anu chuan asam chu apo sak tawaka thli chuan lungni lo zathian kanu nga tinge ka sam ipo vak me ati a anu chuan kalo mu hel ve alom male kamumanga tuin emo unau pathum chaw a ka chang ka hmu lo te min lo zot nge a ati a thli chuan ke chuan ka hmu asin kan piatla nga son dar thalang ina an chenga ni tin deuh tho an thlok chuak lai ka hmu thin ati a alet thoka amu hi le tamaya zan khwa in thli chu amu hil ta a atuk nileng po chuan a tho talo renga a to pa zong alo har tal hlola in chu a chwa san le ta a akaliam fele thlinu chuan mari enka chu akau chuak fata I u te zong tur chuan rei tak ikal alangai don ani kan pia dei tlang let liama dar thlang ina an cheng ti ka fa pai min shila chu in chuan luna kong khar anei mi a silova ka tran pui che atrulta ani savasa ka kan ro sak ang chenga asa chau eila aru chu film khur takin ida tha anga dar thlang in ifathlen huna chuan leilo na imang don ani savaru mang chuan olsam takin ilon thei meyang ati a meri enka chuan achunga athatna awang chuan lom thu a hrila savasa akan ro sak nu chuan akal chuak le ta a kalkonga chuan savasa chu a eya aru chu a romolin a fun thata feka
ni tam tak mai akal nu chuan atopa topa zong darthlalang in chu avathleng ta hlol mai chu in chu amoi em maya atle siau maya bangte chu amamin anal hun vek maya hankal na tur kailon reng a heklo kongkhar a mubok si lo marin ka chu athuta chot maya thlinu in savaru apek khan lon chona tur asiam ta a aleilon siam chuan a han lon china tukvera chuan alon lut thei tamai ani pindan nuam deuh mai le moi em a hian mi pathum ei tur hi dawhkana satui hang hi alo oma hei hi ka u te ei tur chu ani nge ang an lo ho trep to ani don hi ati a aril atram to em meya thleng pakhata satui chu thir fian pathum vel hi a han chopa khum hnuaya chuan abi ruta a reilo te a chuan tukvera alu na nge ya khan choak pathum chu anron thlok lut ta a nilenga anin chuk awang chuan an thi hne hnu maya chuata anron tum fele chuan tlangwal mel thatak taka anron changta a an hliam te chu an han silfai te a zanria ei tur chuan dawhkan bula chuan an thukwal tap papa an upa ber chuan in te u kan thleng han in rem kwal tak thut dan hi amak in ti ve lo mo kan pian pui ngei local an om ti na ani nge yang en ma te u ka satui ei tur po tu in emo a ei ani nge mai ati a an milai chuan ingai ruat na mai me ni chu heng muna te tu nge local se iti a kan thleng om dan adang lam chuan kan pian pui min song tura local ti te chu in ti der na mai le ka ni kan du tu sa mai chau ani kumkhua in hei hi kan chantur ani to hi alo ti a an upa ber chuan tu emozong alo kal nge ani ang choi khama in chung hi kan zong kol don nia ati a cho an eya wai in te an han in nu chuan tu man zongzai an rel talem lova an muhil le tamaya an farnu an bul maya om ve reng ti chu an mumang lama po an shelo reng zing alo ni a chote an ei le a an ei kham nu chuan cho a ka bok an thlok chuak le ta a tlai alo ni a choi do ka na chuan ada tu mu thei ho si lovin mi pathum ei tur chu alo om le ta reng maya khoilama tanga ei tur ronda nge shiat an si lo mari enka chu khuma tang chuan alo wak chhuaka thleng pakata satui le uai in tlem chu a eya abiru le ta a cho ak pathum chu anron thlok lut le ta a nilenga in chuk in chil ship reng an ni boka aron thi hole ne hnu maya chuata anron tum fele mishinga anron changle a an han in silfaya cho ei tura an han thut fele an thleng chu a om kwal le ta a an milai chuan ente u ni zane ithu soika adik ani photang kan pian pui tu emo local zong om ngei ani ka satui le ka wai in song alo in ngei alom cho kan ei kham vele isong chua kang u ati a an upa ber chuan tu ma heta hian an lo lut theilawang in zeldin mei ani alo ti a a u te pani chuan tu emo local omin an ring tlat thunga ma se zan alo ni a uai in te an han ina zonzai an rel le ta chuang hlem lowa atu ka chuan cho an ei khama an thlok chuak le tammaya mari en ka chuan khum hnoya tom reng mai chu nuam lo atile maya an kal chho fele chuan khum pakhata chuan amu a amu hil ta bora tlai alo ni a choi do ka na chuan ei tur alo om le ta diam maya marin ka chu atho thwaya satui le uai in chu awa hopa khum hnoya abiru man chi a u te chu an lo thleng le ta a mishinga an changa anan in silfaya cho ei tura an thut fele an thleng chu a in rem kwa le tapap maya ano pang ber chuan khai o tun emo ka satui le uai in alo inani hi ente u ka khumpo anok nuai mei ho u tu na isong chuak nga lang u ati a ano pang ber chuan angun na ma phoya lo chuak fatro tu nge ini miswal nge ini mitha kan hredu ani a hanti a mari en ka chuan miswal ka ni lo inferno mari en ka kha ka ni a
nang mani chan chuak tur chewa local kani ati a u te chuan lim em in o mari en ka khamo ini kan mu chi chu kan balom te lulem engtin nge heng ilo thlen thei chule kanu adam lai ani an lo ti a dokan an kil tira ei tur an peve ta soka choi pa chuan merin ka chuan an in lam chan chin te kalkonga alo kal dan song te chu ashilta a anni po chuan chuna chauak anni a zana mishinga an chan thin thu chu an shilve a mari en ka chuan ingtin nge mo mishinga changle thei tura ka pui thei dan tur cheule ti in azot ta phong maya a u te chu an ngui tangya ya an upa ber chuan mami min chan chuak thei lawang ti kalau ngot mei min chan chua thei dan kong chun chu kan ti sen zom pui chun ini na chau hi ani a ma se thil ti tur kong khat a tlat mei chu kumsari thlasari haptasari nisari darkar sari chung itong chuak reng tur ani lova chumi hun tiam chunga tongkam khatlek po isoi chwa chuan kumkhwa in heti hian kan omlen to don ani ati a mari en ka chuan a har sale don ani chu ma se ka ti thei ka ring ani nangmani chan chuak ngei tura local chuak ani a eng anga har sa po ni sela kanu hne na hruai thlen le chau ka tum ani ati a u te po chuan an far nu chuan a thil ti tum chu a hlen thei nge an ringa mishinga chan le hlan mul chu an ngak lel hle ani an lom tak zata tong reng lova om theina tur chu an ngei to tlang ta ani thing koronga an thukru ta tlat ta tuk ver te ro te cho an pek theina tur lek an ti ko a an da ta a kumni zet aral nu chuan chumitlang konga chuan lelfa pa hi sakor chung chuangin a local ta a mari en ka an thuru na thing lian pui bula chuan a sakor chu adinga akal du tatlat lo meya lelfa pa chu a sakor atang chuan a chuka a sakor chu kailui atuma sakor chu atang tatlat meya akal pui thai ta ozong lo meya an local na lama chuan an kirdun le tarungota thlakhat nuwa chuan sakor dang chunga chuangin chu kong boka chuan akal le a chu sakor po chu akal tlang le ta du lova akir pui le ta a ato pa zong asakor chakber me chu chuan nan aba saita a thinglian pui din na chu tlan pel tumin asakor chu nat takin avata thoi meya sakor po chu alim faka ma se thing bula thlen chuan ading le ta chota lelfa pa po chu atla thel nge a asakor atang chuan a chuk thla a asakor chuan ingemo a mu reng le ti in enfia tumta a thingpanga chuan tukver tero te hi a han mu a han bi a merin ka chu a muta ani angun nam chu a phoya thingkorong chu a han keu zawa merin ka chu alo chuak ta a mel a han mu chuan mel tha ati in angai na zong tak mai alo ni a lal ina hona anupuya ta na nei atumta ani tu nge ani a khoya tanga local nge ani inge he thing korong chunga hian ati tin a han so thina ma se merin ka chuan kam khat ma in a chang si lo zona dang a han so le po chuan alu athin lo le alu abumaya lal ina shwai adu le du lo a han so chuan merin ka chu ameng hnoi taraya asendeu up apa alu abutangata lelfa pa chu alom ta hle a asokor chunga chuan ahlangkaya lal in lam apan puita a lalin an thlen chuan thomhnonal le mantam tak te chuan marin ka chu an han thuam ta a lelfa pa chuan mel tha atik khopa a en ning thei haulo biak tong sham a han tum thina a betong zo si lo a to pa zong anupuya adu le du lo azot ta rungota marin ka chu alo nui saka alu alo buve meya anin nei thutiam an han cham lai te po chuan alu abuk mai bak chu atong chuak reng lo an han in nei ta a an lim dun em thina a atong ngai tat lo awang ero chuan lelfa pa chu alungai in arilru a shom hle thina ni an mel maten an ron bei da thut mai le ngala asipei te shwaya va bei let ve atul ta si a anupui chu ama enkol thin tu potar kota chuan anut chia a alo ho ma lo chuan lelnu chu that taka lo enkol turin ashila akala santa a
he Peter te hi doi thiam ani ti reng lal hian a hra lova lalpa in merin ka aron hona nei ma phe ka chuan he Peter hian ama fanu chu lal fapa nei tir alo tum ran nge ani midang a han nei taxi awang hian Peter chu lal chunga chuan a thina rim em meya anupui tong theilo la chu a hlua mai box si a lalpa thangbo hlan chuan lalnu chuan fapa a hringta a note sam chu rangka chak ang meiat le eng set mai ani a amit chu adum porai meya lalnu chuan a fapa chu han enthina a mel tha ati si a alung hi a oi hlia mai ani nima selani khatlik nuwa chuan doi thiam Peter chuan naute chu aru chuaka a naute mutna chuan ui note ada a naute chu tukvera apei chuak ta ngala lal in thlanga chirdu pa chuan apei lu ngei a in ring ani nima sela tukvera note apei lai chu chau akin an lo dong nat maya an thlopui ta teya marin ka chuan anaute chu adam aring mol si lova lungcha em in atapta a doi thiam Peter la chuan an kho che vel zonga chuan an lalnu in fa ashinga uinote ang che ani ti in a soidar ta chiama lalpa po chu le kha in a shir ngal boka lalpa in alo hria chuan ariru ashom ema nima sela anupui chu amangai em mai si a doi thiam Peter ne na chuan a ho ma alalnu le uinote chu duat takalo enkol turin acha ta a lalpa chu alo hong tang nge ya lalnu mel himlo em mai a han mu a lalnu chuan thilom dan zong chu shil mai adu a ma se thukam khat po asai chwa fe chuan a u te chu chaw a ka an changkum khwa don ani si a lalpo chuan ariru shom na chu atilang du mia lova ama ai ma in anupui chu adwa ta zoka nima sela reilo te a indona kal alo tul le ta si Peter lo enkol tur bok chuan lalnu chu akal san le ta a lalnu chuan apasal kalbo hlan bok chuan fapa ashing le ta a chu no te po chu asam chu anal in ameng porai meya doi thiam Peter bok chuan tukvera apei chuaka a aya zote no te ada le ta a nima sela tukver bula chaw ak lo thlok chuan no te chu alo la a thlopui le daddai meya lalnu in zote no te a hring ti in Peter chuan thu a thedar le ta chiama lalpa chuan shom ti em ma sela alo ki le po chuan anupui chu a hmangai si a aduat ngain aduat thova nima sela ui note le zote note a mu hi chuan ariru anatak zat thin ani ina chuan anupui nen la rei an omdun man si lova indawa chwa alo ngai ta a athang bo hlan chuan doi thiam Peter bok khan lalnu chu alo enkol le a lalpa omlo hlan bok chuan lalnu chuan fa anei le ta a meichia ani thunga a mel a tha em meya chu note po chu Peter chuan tukvera athak thale a nima sela chaw ak pokin alo dong nola a thlopui le taddeya note mutna chuan thingbung ada a lalpa hne na chuan anupui chuan thingbung a shin thu a shil le ta a lalin le kha alo mu chuan ani zo zai telove a tong thei boxi lawa fa a shin le ui note zo te note an ni a tuna lek phei chuan thingbung a han hring le ania eng angmi nge mo kalo nei reng chule katwar pai ta hau lo mai atita ani rilru shom takin om ta a alo hon le nu po chuan lel nu mel chu a mudu tatlat lo maya alu tan turin thu apeta nge a chutia thitura achung thu anrel po chu meri enka chuan alo shefeka athiam thu sei tur point atong chuak lova alu an tan ni tur chuan lal in atang chuan an throi chuak ta a meri enka chu alu an tan na mun tura chuan a thingthi a avakun ta a lutan tura an ruat pa in sheipui alek chholai tak chuan chaw ak alo thlok thla a mi pano pang mit dum por rai me asam rang ka chak angatle ang set me hi aron pu a lo tiri te so no pang te hi in lo in fiam pui lok theilom ni ti in sheipui keng tu chu aron beta a chu pa chuan mi pano pang te chu a han mu chuan a sheipui chu ada a abula chuan avakal hnaya avalom ta a lelpa po chuan mi pano pang chu alo chom cheya lelnu lut
tan tur po chu alo hrele to lova nima sela lal chuan athil ti tur chu a hre chuak ta thuta iti tur chu tirole ati ta tuara lutan tur pa chuan hrei pui chu alek le a chaw ak dang pakhatin mi pano pang samtle set mei ama mi aya te deuh chu aron pule ta a in ti tur khalo chor ri lok te u he nau te hi reilo te in lo in fiam pui lok theim aron ti vele ta a lalle atir chha pa chuan no pang te chu an lo loma engma dang reng an ngei twa zuile telova ma se until ti turber an lati si lova lal chuan kho iti tur hi ti thoi te a han ti le a lal nu ngonga hrei pui che atum lai tak chuan chaw ak pakhat dang alo thlok le a nau sen meichia te hi aron pu a intil ti tur khati to su nangpo mari en ka tu na chuan I tong thei to ang aron ti ta ani kumsari thasari haptasari le darkar sari chia aral na alo ni a chaw ak pathum te po chu tlangwal pathum mel that taka an lo changta nga la meren ka chu atrap chuak phong maya lalpa ma a chuan avabok khopa ka u te ho hi chan chu a mishing an lo ni le theinan ka tong chu a thiang lova ngoi reng rungut meya fadu am tak pathum ka hrin sak chea nima selamin enkol tura irwa doi thiam Peter khan ka fa te chu tukvera an pai thazela a aya uino te zo te no te le thingbung te kha ada ani kha ati a an upa ber chuan merin ka heng no pang te hi ifa te vek an ni hi Peterin tukvera an ron thlak apiang khan kan lo la zela kan chen na kan lo enkol vek zela lom alo ti a lelpa chuan anupui du tak mei chu alo tong thei ta chu alom lutuka afa te mel a han mu chuan alom awang in atrap chuak ta hiala anupui ti hlum du khopa Peter do se alo oi mei te chu a in chhir box si anupui hne na chuan ngeidam adil ta ngoya anupui hian angaidam sa ring tho to ani lelpa chuan anupui le afa te le anupui u naw te chu lel ina a hruai luta ruai ro pui tak abwa sei ta a doi thiam Peter omna chu apan ngal fata doi thiam Peter la chuan thil enge lo thleng ti alo sheve si lova lel nu chu an ti hlum to nge in a ringa lel chuan Peter hne na chuan poisei lo reng mi pali nun na ladu te hi engtianga shem nge tha ang ti in a han so ta a Peter swal zet chuan thil swarap thlak tak ani chu chutiang ti du te chu shem nge tur ani beral chunga khung tlatin tlangsang taka liuliam mei chi anni chu alo ti a lel chuan isoi dik khop mei Peter chu nangma shemna tur ani chu kafa te engma poisoi theilo an pathumin ti hlum ilo tuma miswal tak ilo ni chu a chapa dotin min boma dot min shila kanupui ti hlum tir min tuma shemna tur irot ange chuan ka shem don che ani atita a beral chunga an khunga tlang chi patanga an han lum chu ake som chiang viawang lelpa le lelnu te chu an fa te pathum nen lim takin an om ho le ta a lelnu nu tra pathum te po chu an nu vashwai turin an kala an vain an dam chung chu lel ina chuan lim takin an khosave theita ani atop le ta ngeinom kan tiam o zanin atan chuan in zawa in mutui mangtha le vek ule